Le tukin te khua a nawm loh avangin a hun takah kan tan lo deuh a, kan tam emaw tam lo emaw tan dawn ta ila a tha awm e. Tukina chhung inkhawmna hun hmang tur hun ruat kan sawi ang e. Chairman hi Lalbiakhlua Renthlei General Secretary ka ni a. Hunserh Rev. L. Rema veng hnuaiin min hman sak anga thusawi Pu Lalmuanpuia Punte, Vice President, zpm General Headquarter, tunah hunserh min hman sak turin Rev. L. Rema i lo sawm ang. Lungrualpuite lawm e, Puinia hun tha tak mai Lalpan. Helaiah zpm ah hun heti zat heti zat mai kan lo kal thei a, hlauhawm hle mai a, amaherawh chu ni dang kan pha lo khawp mai a, khua a chhiat vang pawh a ni maithei e, chuvangin ih lo kal zawng zawng te lungrualpui te chibai a hmasain ka hmu cheu a ni. Tichuan hun serh hman hmain hei thil pakhat ah kan remtlanna kan nei lawk ang a, ni e, kei hi kan la inhre lo va, nichinah khan hming chuan han sawi ta mai a, Reverend El Rema ka ni a, China ramah khianin Pathian awm ring lo ho zingah khianin rawng kan bawl thin a, Khi lamah khian Pathian thu te pawh ka zir a, chutia Pathian thu kan han zir a, khi lama tawng te pawh khi thlang tla ve ta lo ho zingah Pathian thu kan han zir a, an tawng kha a tirah chuan ka thiam miah lo pakhat mah, amaherawh chu. Kan han awm rei deuh a, kum hnih kum thum velah chuan an tawng kha a kip a kawi deuh thaw khan ka hre ta mai a, ka hriat chhan, ka hriat hmana chhan chu thlang tla ve ta lo ka han tih hnam te kha hma laia kan pi leh pu te nen khanin an lo khawsa tawh a ni tih chiang deuh maia ka hriat theihna chu Mangkhawng thang te kha mangkhawng an lo ti ve chiah chiah mai a, a khaw khawrawk tih te pawh kha a khawng khawrawh an han ti a, sa pawh sa, saru pawh saru, khuai vi ve ve te hi khua an han ti mai a, changkha te pawh hi khankha an ti a, khan tih kha chu chawhmeh Kha tihna a ni mai a, khan kha tih kha chu chawhmeh kha. Keini hian chang kha kan tia chan hnua kha ni awm tak hian mahse a nu lai pawh hian a kha ve tho maw? Khu tah tih te pawh kha khu kha an tia, hlam khat hlam hnih tih te pawh hi hmanlaia kan pi leh pu te chuan in an sak hian hlam hlirin an sawi a, hlam sawm leh hlam riat bial tih ang te khan in an sa thin ni. Hlam tih te hi an ni chuanin lam an ti mai a, keini chuan hlam khat, hlam hnih kan tia, pakhat pahnih kha kan sawi hnuhnung a, an ni chuan pakhat pahnih kha an sawi hmasa zawk a, hlam tih kha an sawi hnuhnung a, keini chuan hlam tih kha kan sawi hmasa a ni. Chuvangin hlam khat an tih dawn chuan thi lam. A ni lam, a sium lam, a bi lam, phungua lam, chu lam, singit lam, siat lam, tuku lam, thise lam, thi lam a nia vang an pakhat tihna kha thi a nia vang an thise an ti ta mai a saw. Khatiang deuh khan thilaiah khianin kan kan pi leh pu te thlang tlang hma a China rama an awm lai khan an lo awm ho tawh a ni. Chumi chu ka tawn hriat tam tak hi hemi chhin a hma kha chhinlung chhuak Zofa tih lehkhabu ah hian tuna ka sawi te pawh kha A chuang a, tin hei zpm ina policy kan han sawi kan han sawi a, mi thar kan lawm luh pawn a policy ah kan lawm lut tet thin ni kha. Chuvangin kan policy ah hianin Mizo tobul chhui chhuah chungchang hi a awm a, chu chu tunah hian policy a kan lo. dah tawh zawng zawng kha chu eng emaw zat chu kan han ti fel hma kan han la tawh a. Mizo to bul chhui chhuah chungchang hi hma committee chu an din tawh a, hma kan la la ve lo a. Chuvangin hemi kei chu ka lo advance deuh a nih chu, Mizo to bul chhin lungkhua ah ka han zin a nih chu. Chuvangin kan CM pawh hi hei first edition kha a zo tawh vangin second edition kha ka chhu leh a nikum khan. Chuvangin kan CM pawh hianin a eng min fawh ruah sak teh kan policy ah pawh awm a ka tia kan CM pawh hianin hei thiam takin ani chu lehkha hi a thiam khawp a hei tawngkam thiam tak maiin a ziak a ti hianin min fawh ruat ve a ni. Hei kan zpm ina kan hmalakna tur pakhat a nia a van deuhin thinlung khua ka lo han zin tawh a nih chu. Chu chu hemi lehkhabu hi zahnih sawmnga man a ni a, nakinah eh kan inkhawm te kan zawh hunah sawmi reception counter ah sawnin zahnih sawmnga in a remtlang te chuanin min lo chan sak ve ula ka ti a nih chu. Awle ka lo awm e. Hei kan programme committee ten min duhsak a hun min pe hlauh mai a. Opposition kan nih lai khan vawi khat chu ka hmang tawh a. Khatah khanin Pu Duha nen hian helaiah hian kan thu dun a. Pu Duha pawh khan a rilru ah hei a tla na ve ang reng khawp mai a. Pu Remthi laia Kan unau thlang tla ve ta lo te tawng i hriat kha sawi teh a, a ti a. Hemi office ah hian tun chutah chuan ka sawi a, hei vawiin ni hi ka vawi hnih hun hmanna tih chu. Awle. Bible hi thuthlung thar a mi leh thuthlung hlui a mi chhiar ka duh deuh hlek a. Ni 15 hi kan hun hman dan tlangpui a ni a, amaherawhchu chu tuna ka thil khami ka han sawi Thuhmahruai ka han sawi tak kha chu chhiar tel lovin tun atang hianin tan mai ila hun serh hmangna tur hi. Aw le Thuthung hlui a mi Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum hi kan lo chhiar ang e. Tin Lalpa'n Abram hnenah chuan, I khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka la entir tur che lam ah kal rawh. Chang hnihnaah hianin, kum 12 chang hnihnaah hianin, tichuan chi ropui takah ka siam ang chia, mal pawh ka sawm ang chia, i hming pawh ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che. Sangthumnaah hian tin malsawmsaktu apiang che chu mal ka sawm anga anchhe lawhtu che chu anchhia ka lawh ang, ti a. Hei hi Genesis bung 12 thu kha a ni a. Lalpa kan Pathian hianin Amah ring nghet tlat tu Abrahama hnenah khanin heti hun laia chuan Abrahama an ti mai a, Abrahama hnenah khanin chi ropui tak ni tur in leh a nu leh a pa te in lam atanga chhuak a, Chi ropui tak ni turin Pathian hianin a ruahman a, chumi avang chuanin mal pawh ka sawm ang che a ti a. Pathian malsawmna dawn hi a ropui em em a, malsawmsak Tu che chu Pathianin mal ka sawm anga anchhia lawhtu che chu anchhia ka lawh ang a ti a. Hei hi Pathianin a fapa a ngaih a rawngbawltu mal a sawm chungchang a ni a. Pathian malsawmna dawn hi a ropui em em a, keini zpm pawh hi kan hotute, kan Minister te, kan mla te, kan Chief Minister te Lalpa an ṭih zia leh Lalpa an rin zia an lantir avangin vawiin ni ah hian Lalpa malsawm Party kan ni ringawt mai a ni. Kawng hrang hrangah malsawmna chhiar zen lovin kan chang a ni tih kha tuktin zingah hian kan chhiar a. Tin, hetah thuthlung thar lamah hianin Hebrai bung 12 tho hi kan chhiar ang e. Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtu min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan Mualphona chu ngainepin Kraws chu a tuar a, Pathian lalthutphah ding lamah khian a han thu ta a. Helai chang hi a ropui hlein ka hria a, Lalpa thununna tih a nia thupuiah hianin khawvela kan dam chhung hianin sual bet tlat mai chhungpui nasa tak mai anga min thlirtute leh Sual keimahnia bet tlat te hi kan rinna tinghettu atana Pathian hianin a mihring midangte hmang khanin sual thil tih theihna hmang khanin he lai chang hi a rawn sawi chhuak a ni a. Kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin. Kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan ang u. Intlansiakna, intihsiakna te pawh hi khawvelah hian kan nei thin a. Chutiang angah chuanin hetah hianin Krista zawk atanga kan en chuanin, Kan intlansiakna turah hian chhel taka tlan chang te pawh awm a, tin hnehtu nih dawn chuan pakhatna kan nih dawn phei chuanin he kan intlansiakna hi kan beih ṭah ṭah hi a ngai a. Tunah pawh hianin kan ramah hianin sawrkharna thilah pawh hian party leh party te hi kan intlansiak nasa a ni. Kan hruaitute pawh hianin chu an intlansiakna kawngah chuan thui tak an han tlan a, amaherawh chu harsa pakhatna ni tur chuan harsatna tam tak paltlang kha a ngai a ni, a kum a kum khan chutiang ang chuan tuna kan CM phei hi chu an intlansiaknaah hian hling nasa tak mai te han rah nawk nawk tur te pawh a awm a ni. Chung te chu rap chung zelin ti hianin kum tam tak an tlan a. Chutah chuan hlawhtlinna a tawpah chuan an hmu ta a. Chu chu kan rinna siamtu leh tifamkimtu Lal Isua Krista pawh hianin nasa takin thlemna te harsatna te a tawk a ni. Mahse, he intlansiakna hian chhel taka a tlan avangin engvanga khatianga tlan nge ni tih chu a hnuah hlimna amah khanin a awm tur tih kha a hria a, pa ang chhungah pa ding lamah han thu a, lalthutthlengah roreltu ni tura A tlan chhan kha a ti hlawhtling a ni. Tunah pawh hian Nichina kan sawi ang khanin kan Minister te, kan CM te, kan mla te pawh a ni. Tuna kan ram kan hruainaah hian kan tlan nasa em em mai a ni. Sawichhiatna te pawh kan tuar nasa. Mi pawhin min dem nasa tam takin harsatna chi hrang hrang min thlen. Amaherawhchu chhel taka kan tlan chuanin hei tun ang hianin hlawhtlinna Lalpain hei aia nasa zawk hian min la thuam dawn a ni tih hi vawiin ah hianin party ah kan sawi ve duh a ni e, a tawngtai ang aw. Lalpa kan Pathian min veng a, min hruai a, min enkawl thin a, khawvela nun kawng kan hmanna kawngah hianin Rawngbawltute pawhin nasa takin harsatna an tawk a, ring lo mite zinga rawngbâwl phei chuanin Pathian awm lo tia heu sawhna te pawh hi tam tak kan tawk a ni. Amaherawhchu nangmah rinna kawngah hianin Kan kalna, kan zawhna kawng, kan rawngbawlna ah hianin harsatna tam tak a awm a, chungah chuan kan intlansiak a ni. Chu intlansiakna ah chuanin chhel taka tlantu chuan a tawpah goal keimahni ina kan pet luhna tur kan tum ramah kan pet lut thin a ni. Chutiang chuan hei vawinia hianin zpm party chhungkua ah Nang chuanin hma i hruai a, nangma hruaina engah zel ringtute kan kal avang hianin he party pawh hian malsawmna chi hrang hrang nge dang a, sum leh paia te, tin heta thawktute, kan CM te, kan Minister te, kan mla te leh helai Ah thawktu zawng zawng office a thawktute nen nangma ram a lo zau theihna turin leh he kan Zoram hi nangma ram a lo nih theihna tura kawng sutu leh tlansiakna inbeitu kan nih avangin Lalpa kan hma i hruai a, kan hnung i dawl a, kan lawm em em a, hun lo kal zel turah pawh tuna tun aia nasa zawk a Nangma rawngbâwl hna he party rawngbâwl hna hi i nangma'n rimtuiah min pawmsak a, nangma enkawlna leh nangma hruaina he kan party hi a kal chho zel theihna turin i khawngaihna kutah kan inkawl tir a, heta kan mawhphurhna a bik taka chelhtu kan rorel khawl te pawh nangma'n Hruai la, heng rorelna Minister te leh mla tena an han neihna ah pawh nangin min hruai chuan engkim mai hi a tluang vek a ni. Chutiang ang chuanin vawiin ni atangin hun lo kal zel turah pawh nangmah hruaina kan intlansak kawngah Hlawhtling ngei tura i kutah kan inkawl tir a, Lalpa nang chuanin vawiin ni kan hun hman te pawh i kutah kan inkawl tir a, nangman hun lo kal zel tur pawh nangma hruaina engah kan kal chho zel theihna turin ka Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Rev. Elrema chungah lawmthu kan sawi e. Hei vawiin hi AMC kan inthlan hnua kan chak hnua chhung inkhawm kan neih hmasak ber a ni a, kan corporator thlan thar te ahh lo kal engemaw zat awm niin kan hria a, khawngaih takin din ahh awm hmun atangin lo ding se. Awle a lawmawm e. Heti laia thlang bera ding kha Pu Rem Pu Rema a ni a, kan kawr ahh Mayor tur kha a nia. Heti lai mi kha Pu Hruaia Executive Corporator tur a ni a nia. Ani hi Pi Helen Rualchhingi chawlhhmun lampanga kan Corporator thlantlin kha an ni tih hre ta ila tha awm e. Rilruah thil pahnih khat a lang zawk a han sawi ve kan duh a, hei kan office ah hian lehkha tar kan nei a, hnuai lamah hian tar kan nei lo nge ka hre chiah lo a inchungah khi chuan nation first party second mi that tih a awm a ni. Tah chuan kan hotute kan minister te kan mla te engemaw zat an in awm a, keimah mimal ngaih ve dan leh ka define ve thiam danah chuan nation hi keini heti laiah party worker tan tak hi chuan a la har deuh a, chumi ni avang chuan ih keini party worker headquarter a nihna nei ho hi chuan ahh. Party kan dah pawimawh hmasak ber a tha in kan hria a, chutah chuan kan thil tihna reng reng ah hian party tan a tha dawn em? Chu chu ti ta ila kan party hian kan chak phang em tih hi kan rilru a awm thin se. Chumi piah lamah chuan kan elected mla te, kan minister te, kan corporator khatiang a thi beh ho zawng zawng kha chuan kan ram leh hnam a kha in dah pawimawh ber turah kan dah a, chu chu ih kan ti ri ve duh a ni. Tunah thusawi kan lo ngaithla dawn ang a, Pu Lalmuanpuia Punte hun dangah te thu a sawi tawh thin nain tunah chuan Vice President a nih hnua party a chhung inkhawma thusawi hmasak ber tur an ni a, i lo sawm ang. Pu Chairman leh Zpm hruaitute, hei kan Minister, Cabinet Minister zahawm tak Pu Sawivunga te pawh vawiinah min rawn hmanpui a, chuan kan Corporator te leh vawiina party mipui lo kal khawm te. Mahni a Pu Siaman a i sawi anga i hun pawh inher chhuak ve dawn hnai tawh hrim hrim, i thusawi inher chhuah pangaia pawh i hun a thleng ve dawn tawh hrim hrim a. I Vice President i nih hnua inkhawm hmasa ber a ni bawk a, i nih ngai tih a tha a ni mai lawm ka ti a. Chuan hei kan sawi dawn nia, ka huphurh khawp mai. Thusawi hi ni danga ka huphurh vak ngai lem lo a. Kaihthawh, muhil lai kaihthawh hlim hlawt pawhin sawi ve teuh thei kha kan nia. Mar chu tunlai hi ka thusawi hi a kal lo ang reng khawp mai a, thu pawi ka sawi rei ngai lem lo a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a. Tin, ka bengvar lo thin a kei hi. Party office a ka thusawi hmun dangah reng reng hian party office a thusawi thin te hianin refreshment hi an lo tum ziah thin a kha. Ka thusawi hian vawi khat mah ka la tum ve ngai lo reng ka thu thu ka sawi tawp a ka kal leh mai thin kha nia ka hre chhuak tlai khaw hnuai hei Rody te pawh ka han hrilh a he vawiin ih Chu refreshment kan lo tum ve nge ka ti a, i sawi tlai deh duh em mai a tia. Chutiang vel chu ka ni ka beng var lo khawp mai. Khuallian ka nihna velah te pawh hianin ka men an tia tanpuina tur pawisa tlem azawng ka pek ka pek theihnghilh deuh fo mai ni. Chutiang vel chu ka ni ka nawi ang reng khawp mai a, khuallian zawng hian kan la tang tlem deuh bawk nen hian mahni a pute te nen khawbungah I ani ka khual lian ania kei khual zahawm ka nia. Ani pawh khan a pe a kei ka lo ak lut miah lo, ka keng ve reng sia ka driver ten PSO ten ip te chei an lo ak daih a khatiang vel kha ka nia ka che phuai luai thei ang reng khawp mai a tih te kha kan sawi hmasa duh a ni. Hei vawiin hi state hrang hrang inthlang result an puang dawn a nia. Hei hian ram pum, India ram pum boruak a nghawr chho leng a, hmun dang hi chu ka hre ve teh vak lo va. Kerala, Tamil Nadu, West Bengal, Assam hi nia. West Bengal ah khuan TMC hi an chak leh a ngem tih hi chiang ta lo riau mai, bjp hian rawn tang chho nasa a. Assam khu ka hriat ve deuh ber a nia, thiante ka nei. Nual hlawm avang hian politician zingah pawh mla ni zingah pawh thian tha hi ka ngah ve a. Kan zawt kual hian Assam-ah khu chuan 26 mla ah hianin bjp hun chak fu dawn niin a lang a, 70 te hi chu nei mai awm ang aw tih thiante phone vel atanga kan zawh hian a lang a. State dang hi chu ka sawi hlei thei lo a. Khu i West Bengal ah pawh khuan an in bei fu dawn niin a lang a tih te kha kan sawi hmasa duh a, kha vawiinah hianin lawmna deuh ka neih chu Reverend Elrema nen hun kan nei rual chiah mai a, ani hi Zoro a kan pu a ni a, kan senior a ni a, Zoro ah hian englai pawhin kan kal office ah hian kan kal tlang thin a, ani hi hnam vei a nia sawi tak ang khan Pu Rem, Yunnan province vel ami han awmna hi Yunnan Mizo thlangtla ho rawn chhuah thlakna lai Yunnan province velah khianin missionary in an awm reng a, nichina sawi kha kan thual duh ve leh chu ih Chinlung tia Chinlung kan tia keini Lusei tawng hmangin kha kha a hmunah va kal a ni tlawh ngat a ni kan lo chhuah thlakna Nian hriat a kha. I hei hi Google Map ah hi chuan Xinlong tiin Chinese deuhin XINLONG Xinlong tiin in ziak a. Mar chu National Geographic ah hian Pu Days Thangluaia AIR Director pension ta Mission Vengthlang ami bangah khuan. National Geographic map a intar a, chutah chuan Sinlung a inti kalh a ni. Chu chu ih Sichuan province ah khian a ni a. History kan hriat theih ang ang mawl mang taka kan hriat theih ah pawh Yalung lui kam ah hian Sinlung hi awm ni awm tak a ni a. Chu chu map a Sinlawng a khi Map ah han en ve mah ula, Google Map ah hi chuan Sinlawng hi Ialung lui kam chiah a ni, khaw lian vak a ni lo. Chu te chu kan sawi duh a, tin amaherawh chu sorkarin hnam to bul chhuina kha chu hma a la tawh a ni tih kha Pu Rema khan a la hre ve lo deuh a ni maithei. A committee te pawh an din an din vek tawh a ni, kan hnam to bul hi. Kan hnam To bul hi kan hriat a tawi em em a, kan hnam kan la naupang a, ziak leh chhiar ah te kan la naupang a, Sangkhazaria Sawmkua Palia AOB Missionary min rawn siam sak chauh a ni a, chutih lai chuan hnam dang hi chu pui tawh tak an ni a. Hmaan kumah Salvation hian kan Sunday School zirlai hian tirhkoh pawla lehkhathawn kan zir a, an han sawi zau an han sawi zau a, Philippi khua a tanna kha a tanna kha zel tang tak pawh a ni lo. A in ama in luah ah house arrest angin a awm an ti daih tawh a ni. In luah system a kha rental system a kha kha tih tirh koh pawl a te hunah pawh khan an lo nei daih tawh, in a luah daih tawh a ni mi in kha. Khatiang te kha mi hnam an nia. Philippi khawpui hian te an han chhui zau zel a, ih tirh Alexander a pa Alexander the Great a pa King Philip a hming chawi a phuah a ni a, sipai pension, sipai officer pension ho in ben belna a ni te an ti ta deuh deuh a, pension te pawh hi hnam dang chuan an lo practice rei fe tawh. Chu chu kan hnam nen han tehkhin tau la kan hriat a tawi hi a dik em em a ni. Hret hret hui tur vak hi kan ni chiah lo. Chuvang chuan kan history te pawh hi ka sawi fo tawh a. Mizo history kan tih tam ber hi Sailo history a ni deuh ber a. Mizo in a hlawm a thlang tlak Tiau kan kan chu Sangkhat Zasari ni te hi Sailo history leh tiang vela Mizo history tih ziak tu chu an ziah tlangpui a ni amaherawh chu a chhui thui deuh chuan Sangkhat zanga AD ah khan Bangladesh ah Chittagong Hill Tracts ah khuan Mizo kan awm daih tawh a ni. Chutiang te chu nih avangin hnam to bul hi chhui a ngai em em. Ih chuvang chuan ih hnam to bul chhui hi kan sorkar hian chhui a, kan bul fuk tak hi hriat chhuah ngei ngei kan tum a, ih kan la serious viau a ni tih kha kan sawi duh a. Hnam hi a mak khawp mai a, awmna hmun a hran a zir zir hianin a hrang a hrang mai a ni. Ih hmanniah hei HPCD. Kan han remna kan han siam pui a, HPCD te hi kan sawi kual duah dun a chu Pu Zedin a helaia kan adviser din hi nia, a founder aw, a founder president nia hmar tawng pawh thiam miah lo, keimah ang tho a nia, hmar forum ah hian kan inhmang hnem viau a ni, ani hi Borai pa daih a ni. Khawthlang zawl nuam bul ze hi zawngte a nia. Chu daih chu zawngte tih hianin hmar ti zawnga hria pawh hi kan awm lo mai thei a ni. A ni din hi a nia. Sangkhat zakua sawm riat parukah mnf leh India sorkar a rinrem a, eng eng emaw khalai chhoah khan Hmar mipuite tan chanvo a awm ve lo minority te tan tian an din a HPC hi. Pu Zelaldinliana hi a president hmasa ber a nia, chumi lai mi ka tung eng khan GS kha Pu Din. Aw Malsawma ral chhun a nia, ani hi tunah hian ka char vel khulai ih Telkata, Mizoram leh Assam Tripura inrina vel bawrah khuan a lo awm a. Malsawma ral chhun pawh chuan hmar tawng a thiam chuang lo reng reng, hmar tawng a hmang miah chuang lo, khami te khan an din nawlh mai a ni. Tichuan a kal a kal a. Sangha zakua sawmriat pariatah khan Autonomous District Council ngiatin total ban an nei a ni, an demand area khan. Tah chuan khatih lai sorkar nen khan an inbeina ta deuh a, Sailutarah khian police nen an innawk nat lutuk tak avangin police nen kut an inthlak na a, hliam tuar an tam ta mai a. Tichuan Manipur lamah. Khatih lai chuan tun hmannia Unity Bridge kan tih kha kha BRTF kawng a la nih laiin tha takin lei a awm a, khatih lai khan khi lamah Parbung damdawiin an phur chho ta vek a, khi lam hmar concentrated area lo nih nen an sawi an insawi vung tulh tulh a, an underground nghal a ni. Chu chu HPC history hi ni tih hriat ang. A hma kha chuan engmah underground an ni lo Pu Dina te din lai chuan. Tichuan Pu hei Pu Hming Chungnunga te lehkha thiam hei tunah kan party a awm hi an ni ten an rawn join a, underground an nih hnu hian Pu Dina te hi an tel zui ta lo va, Pu Ze ka ti Pu Hming Chungnunga te ho hian an hruai chho ta tikhan Sangkha zakua sawmkua pali ah Congress sorkar Mizoram sorkar nen inremna an siam a, Sinlung Hills Development Council a lo piang ta a. Tichuan Chairman te an nei a, member te an nei a, inthlang lo khan sorkar lai piang khan an ruat ta thin a ni. An ruat ta thin a. Tichuan khata lungawi lo ho kha HPC a lungawi lo ho kha A nihna takah chuan inrem rukna deuh te pawh kha awm ni awm tak a ni. Khatih lai chanchinbua ka la chhiar, ka la hriat reng. Khatih lai khan HPC khan an ralthuam tha khan rawn keng lut lo a ni. Khawi lai Manipur amaw khian an thuk ru a. Tichuan siam chawp mai mai kha an rawn tung a. Chanchinbua fiamthu deuha ka chhiar pakhat phei chu HPC ralthuam rawn tun hi Police in nge khawm dawn PHC e PHE in tih te kha fiamthu kha a awm a ni. Chutichuan an ni khan in a lungawi lo ho khan khan ralthuam dah kha hman leh an tum a. Autonomous District Council karin tuna mi Lalhmingthanga sana te te ho hian amaherawh chu midangin an lo khawm khalh daih a. Chu mite chu khilai hmar area khan in la vung ta a, HRF Hmar Revolutionary Front an tia Lianzama Hrangchal Dentharah sawn a rawn pem tawh a, chumi ho chuan an an ti a, marawh chu anni ho kha ih mnf sorkar lai khan an rawn in surrender ve leh a, Mizoram Accord Implementation Demand Army an tia Maida hming khan I mnf sorkar a rawn surrender a hetah tual chhungah an awm ta a, chuan HPCD kha an awm ta a, ralthuam dang an ngaihtuah chawp a, an awm ta zel a, tichuan an kal an kal a, chuan HPCD Sangbera, Zo Sangbera, Sangbera faction tih khan an ni ta a, tuna Pu Hmingte te hi Hmingte pawl tih deuh bik khan an awm tlang ta zel a. Tichuan, Sangbera pawl kan tih Sangbera faction te nek te ho kha chu faction tih hming pu lovin HPCD angin 2018 ah Congress sorkar nen bawk khan inremna an siam leh a April ah. Chumi hma chuan kei pawh hi Mizoram sorkar leh HPCD inbiakna khan an delegate zingah te pawh ka tel a, sorkar nen round tam tak kan inbia a. Kan inrem thei lo va, chumi hnuain inbiak leh chuan HPCD khan an delegates ah bawk min rawn hman an tum leh a, amaherawh chu party ah ka awm tawh, Congress party ka ni lo va, opposition party ka ni si a, sorkarin i nen i sorkarin Eng emaw rilru a neih phah ang, in inrem thei lo phah ang ka tel lo vang. Amaherawh chu in sirah in inbiakna sir vel in hahchawlh, in break lai ten inkawm theiin in room velah ka lo awm mai ka tia tourist lawchah tichuan an break lai vel te khan eng emaw an inbiakna thu te kha kan an rawn report a te kha kan sawi zel a. Tichuan 2018 ah khan inremna an siam leh ta a, Sinlung Hills Development Council tih kha Development Council pahin Sinlung Hills Council an ti ta a ni. SHDC a ni tawh lo, D an paih tawh a, Sinlung Hills Council an ti a. Tah chuan Assam-a State Act hmanga hnam hrang hrang ho intihrang tur Council an pek khuh copy rawh u kan inti a, khatih lai khan thahnem ngai takin Congress sorkar nia kei opposition mahni la hmar eng emaw hel nena awm reng hian ninawm ve a, Chuvang chuan thurawn tha tak ka pe a sorkarah pawh. Assam-ah khuanin Autonomous Council tih hming pu si autonomy nei miah lo state ak khuan an nei fur mai ni. Khanga kha i ti ve tih sak mai ro kan inti a, tah chuan an inrem ta a. I Autonomous District Council entawn ve deuhin an ni tan a. Sang han mipui ngaia han hawi cham ve theihna deuh hlek turin Chairman tih thin a kha CEM An rawn ti ve ta a, District Council nihna ang chiah khan an rawn ruat chho ve a, member 12 an ruat ta a ni. Chu chu khami inremna tia kha a nia. Tuna kan inremnaah chuan political demand leh tiang vak pawh kha an nei tawh chuang lo va, engatinge sorkarin hetiang mitlem te an lawm lo tih hi a ni ngawt lo. Inthlan dawnin khawiah maw inthlan dawn loh pawn thawm an rawn nei a, ramri hrul, saiphai, saipum te, mauchar, zohmun, Palsang tih te khitah ṭing hmun Kani tih phai zo ih khing velah te hetah khawlian Phuaibuang tih te hetah khawlek tih velah te chuan an khur mai. Phone a biak an rawn biak ri ngawt pawn an khur mai a ni. Khatiang ang kha sorkar tan chuan a hrehawm em em engtikah maw rawn ti leh thut thei reng an ni. VCP te an rawn phone a. Pawisa kha chu mizat kan duh rawn dah ro han ti tawp mai a. An ni kha an ni zain hlawhna atang te emaw kha an ti ngai a. Police in an lo hriat chuan kha a VC a te kha case an han pe leh a, a buaina kaihhnawih hi tam lutuk. Chuvang chuan tunah kan sorkar in Hling awm zawng zawng kan phawi kim ta niin kan hria, kan lawm khawp a ni. Chuvang chuan tunah chuan development lam hawi kha eng eng emaw kan tih dawn kan inremna a awm ve tel ta teuh thung a, a lawmawm khawp mai. Chu kan sawi duh chu nichina kan sawi chu hnam chungchanga kha 2018 a an ralthuam tun programme session-ah khanin programme lianpui mai emaw hmanni khan Solo leh tizawng kha an ti ta lo a, zaipawl khan zaia sesong sesong bial zaipawl kha a hmasa kha chuan hot deuh takin inthlan dawn kum kha lo ni bawk nen zaithiam hrang hrang an zai tir an hot nasa mai nilengin ruai te an hre a ni. Chutah chuanin Hmar Student Association, HSA, khan a programme buaipuitu ber Kolasib SP ni ta tunah chuan AIG one a awm ta David-a hi OSD home hi ka hriat ve reng lain stage ah kan chu Pu David Hmar zai thiam zai tir ve ila ti a, a va tha ve tunge hming rawn rawn sawi ula an ti a, rawngbawla ralte hmar zai thiam an ti tlat mai. Rawngbawla ralte kha hmar zai thiam a ni tlat mai a, chu bakah khanin hmar hla phuah tunlai thangtharah chuan hmar hla phuah hnem ber a ni, Ṭinghmun khua an nia. Saipum khuaah HPC hotu ruh ber chu Rinsanga Ralte a ni tlat bawk a. North Chawnpuia HPC unit hruaitu zawng zawng khu Ralte deuh vek a ni. A awmzia chu area ah khan awm ta, khami area atanga Seilen kha chuan khami feeling khan an rawn Seiliana hmar feeling an rawn pu mai a ni. Tunah khuan Delhi-a Hmar Welfare Committee Chairman chu Vunga Hual Ngo ni leh mauh mai a ni. Mak tak a ni, hnam kan awm dan hi. Helai deuha kan piang kan seilen chuan keini ngei pawh hmar kan ni tih kan inhre re re lo. Hnam thil kan tuipui nen hmar kan lo ni reng a tih kha kan hre ve chauh a ni. Mamit District khu tam lutuk Mamit khawpuia khuan zu kal ula, Kawngka lu chunga hming tar khu dar ngawn hrang chal a an ni phei thluah. Khatiang ang kha kan ni vek mai ni Mizo hi chu. MZP President ka nih laia Mizoram Bawm Student Association President chu Pi Thantluanga Khawlhring a ni tlat. Bawm area ah khan an lo awm a, Khawlhring tikhan an lo zi chhuak a, bawm an ni mai. Tuna Baptist Pastor zinga lar ber tunlai thalai chuan lar ber pawl ve hruaia chen kual hi chen kual an nia. Kan hruaitu MZP kan hruai lai khan Lai Student Association hruaitu a ni reng. Chu chu hnam awm dan a ni ka ti nih chu. Area zir hian a hlawm hlup hlup hian kan awm a, khatah khan kan lo sei lian a. Nikum lawka Manipur-a indona laia Hmar pasaltha frontline duty lai thi kha tlau ni leh tlat bawk. Chutiang chu kan ni vek a ni. Han intihrang thei kan awm lo reng reng a. Lusei leh Hmar zinga varte kha Paihte zinga an va awm khan valte an ni mai. A hrang thei lo reng reng. Hmanah Manipur kan zinin kan thianpa Sinlung Council, Sinlung Hills Council term hmasa EM ni ve Remruata Varte kha an kal dawn, kan kal dawnin a pa in. Hei ka cousin ka pa u fapa hi Churachandpur-ah damdawi dawr lianpui mai a nei a, han tlawh ang che tia a va a va zawng chhuak a, Senvawn Drug House an lo nei a, anni chu valte an lo nia, an lo paih te em em mai a ni. Chutiang vek chu hnam kal hmang hi a ni. Pu Hipheia'n, Pu Ezrammawia'n Pu Hipheia chu chin zah dik tak alawm, mahse la kher a ni tlat. Mara zingah khan chau zah an nia, Pawi zingah khan Lai zingah khan chin zah. Mara leh Lai phei chu pum khat an ni. Hnam puan pawh an inchuh a, kan Hnam puan hi Mara in Mara hnam an puan an pek cheu chuan leh Lai in an pek cheu a inang chiah an inchuh a ni. An lam pawh an inchuh. Puel Keivawmin nalh deuhin a comment a, Unau lo in ro an inchuh ngai lo ti. Tin an inchuh a kha sari a ni lo. Ti. Keimahni hnam puan chu chu unau hnam khat kan nih zia kha a chiang ta em em mai a ni. Mara zingah khiti an nia, Pu Keti Rokhawt te, Pu Beichhua te hi khiti an nia. Lai zingah khitiang. Hei Lusei zingah hei kan zia Zona te khiang te chu mai mai awm khawm chu kan tu mai intihrang thei kan ni lo hrim hrim. Chu chu hnam khat vek kan ni a, kan awmna hlawm a zir khan kan lo seilenna a zir khan hnam rawng kha kan lo pu mai mai a ni. Kan khua Tuazawlah khuan Dapchhuah khuanin Hmar an tam khawp a, khui mi an kha chhuah lam atanga pem thla khu khu ICI kohhran te biakin lianpui a awm khu. Khut atang khuan Tuahzawlah hmar chhungkaw tlem azawng an rawn pem chho a, hmar ho hmar ho an ti a. An hnam an han zawt chiang chu khiang te khan lo nia. Khutah an kha chhuah area Jiribam area atang khan a sei lian a nih vang khan hmar awmin an awm a, hmar tawng an hmang a. Tuahzawlah an rawn pem chho a, hmar ho an lo ti vek a. An hnam an hriat chian kha chuan thiam te kha a lo. Chutiang khawp a mit hnam khat hi kan ni. Hei paihte rau rau ah hian a paihte zingah hian an ti leh ta ila. Paihte hlang khua apiang chu khup tawng an nia. An hnam pui chiah Lusei nena inawmpawlhna khua chu khup chawng. Hei kan GS Pu KC Lianmawia te ho maw? Kha kha a ni ta ni. A paihte rau rau ah pawh khan a paihte hlang khua mi kha chu khup tawng an nia. A paihte hlang lo deuh Lusei te nena tawng dang in awm pawlh na mi chu khup chawng kha an ni ta mai a. Chutiang ang chu Mizo hnam hi inpawlh chuat mai inkherh chuat mai kan nia. MZP President ka nih lai Pang Zirlai Pawl President kha CK Sangte a nia, Chawngthu a ni bawk a. Chutiang chu kan ni. Helaiah hian Lusei tawng, Duhlian tawng kan han tih. Hemi hlawmah karah hian kan sei lian a, a solid lutuk a, midang hi kan hre ta lo a ni. Z group zawng zawng hi paihte-ah kan hlawm hlawk a, paihte kan ti tawp mai a. Sailo thlahtu pawh hi paihte lawm hman atangin an lo ti reng a ni. Mahse suan tak an nia, suan tak chu vai phei an ni. Chu daih chu ni. Mahse vai phei leh paihte te kha chu chu paihte kan va ti hlawk ringawt a. Manipur ah chuanin vai phei simte an ni hrang nuaih mai a ni. Mahnia Manipur ah khan han kal pawh khan Pu Vanneitluang a lo kal a, Paihte in an rawn chibai a, Simte in an chibai bawk a. Pu Vanneitluanga te hnam hi Ngaihte a nia, Ngaihte chu Ngaihte tam ber chu Simte an ni Manipur ah chuan. Chutiang kar awm chip lutuk kar a awm chu a hrehawm em em mai a ni. An insik neuh neuh a, engah pawh silai keng an han awm a, Sorkar-ah demand pawh an nei lem lo. Hnam sipai an ni tawp mai a, intihbuai tawp khan Zurui an insualin Thanga leh Liana a ni tawh lo a, Paihte leh Mizo an insual leh tlat a, a than chhuah danah khan khatiang vek khan ni khan hnam sipai awm a ngai a, demand pawh an nei mumal lo tikhan an awm tawp mai a ni. Khi Manipur buai hlim heta ka sawi ah khan chiang deuh ka sawi chu Churachandpur ah khian veng hlawm lian pui pui khian a hrang chuan an awm a, Rengkai Rengkai lam an tih kha chuan hmar a ni mai a, hmar hlang a ni leh a. Sawtah Tuibuang lam Bizang an tih kha chuan Kuki a ni a, New Lamka lam kha chu Paihte hlang a ni leh mai a. Chumi ni lo Bazar area khimi Salem veng tih vel an in awm pawlh khawp a. Khan hnam tin khan yma ah thalai pawl an nei a, hmeichhe pawl an nei a, sporting club zirlai pawl an nei chiah chu an in awm pawlh thluah bawk sia. Churachandpur ah khi chuanin khimi Salem veng leh Tidim road phei an in awm pawlh na lai tak tak ah khi chuan in khat dan ah khian office of the tih hi in tar deuh zel a ni. In pawlh tak mai hi an nia. Chu chu keini chutiang Mizona hi a rawn Kan tawng hianin Pathian hianin duhlian tawngin mal a sawm khawp a. Missionary an lo kal vang vang a Aizawl leh Lungleiah bul an han tan a, Lusei khuaah AOB min an siam sak nghal a. Tikhan Mizo tawng kha tikhan a rawn chhang ta a ni. Mimbungah khian Pu Buanga te khan bul tan vaih se chu Dapzar tawngin AOB min an zirtir ang a, keini kha Mizo tawng pai kan ni daih dawn. Chu chu a ni, hnam bul leh hi. Chutah Lakher pain a ran ti leh a, Pu Buanga te unau ten sawtah Serkawra bul an tan chuan AOB khan nei hran an hrang leh ta daih a ni. Bible kha tikhan chu tikhan a hrang ta nuai a, hnam hrang hrang ang khan kan lo sei lian ta a. Ih tiang khan a kal a kal a, Manipur ah khian Ngaihnawm deuh awma ka sawi dawn chuan a thui lutuk dawn a, underground hrang hrang silai keng khan alliance pahnih an awm a, KNO an tih Kuki National Organization leh UPF an tih khan awm a ni. KNO ah khan UPF kha chu United People's Front Pu Zoramthangan a din an tih luih luih an dem luih luih na kha khitah tourist lodge ah a din ngei a, a chhan chu Naga issue kha ching fel tur an in ngai a, India sorkar khan. Manipur kan chin fel dawn chuan in mite khi nia in nuai lutuk lo, i thei ang angin lo rem khawm rawh an rawn ti a. Pu Zoramna khan UPF kha din ta a ni. Tah chuan ZRA paihte underground kan tih te HPCD te kha an tel ta UPF lamah khan. Tichuan kha kha a zo ta mai a, khi Manipur ah khian ngaihnawm deuh pakhat a awm a, Shu an tih ziah khi in hria maw? Suspension of Operation a nia. Amaherawhchu NSCN te, ULFA te an khawsa kha out of nationalism kan tih dik tak i sovereignty fight a silai Keng ho mnf te pawh inkahhai an puan apiangin cease fire an ti ziah sia, engatinge an ni khi shu an tih bik tih lai hi a hrilhfiahtu tur chu ka ni miah lo, sorkar hrilhfiahtu ni lai ka hriat thiam danin kan sawi anga, chung ka sawi ang khan khi nga Manipur a hnam neuh neuh khi chu India sorkar an kap lo a ni. HPC Autonomous District Council suala Mizoram sorkar an kap ang khan HPC te kha India sorkar tan an hnawk lem lo. India sorkarin dan lo tia unlawful activities ah a puang ve ngai lo ni chu. NSCN te mnf te ULFA tih te khang ho kha chu nationalism an tia Sovereignty an fight avangin India sorkar an kah avang khan India sorkarin unlawful activity ah puangin dan pawnah a hnawl a, official in an inkap a nih chu. ZRA te, HPC te khi Kuki underground hrang hrang ho khi chu sorkarin a ngaihmawh eih lo. Churachandpur DC in bial a fan dawn pawn Singa thleng chu CRP min veng sela Singa te atangin ZRA in min veng rawh se ti mai mai. Chutiang ang vel chu an ni. Khimi Sawngtal bulah khian Sawngtal khuaah khian gate an nei a. Police emaw in ti mai ang hriat loh chuan motor number te an lo enter ve thlap mai a ni, entry ti ve thlap chutiang khawp chuan sorkar lakah an zalen a ni. Meitei underground India sorkar kap tute nen khan an inngeih lo vangin India sorkar khan an hmang tangkai zawk a, an inkawm ngei a, khatiang khan an inkawm chu chuvang chuanin unlawful activity A puan an nih ve loh vangin cease fire kha hman thei loh sorkarin a kap lo a ni chu. Chuvang chuan operation an suspend e, suspension of operation shu an ti mai a ni. Chu te chu mahnia ka thusawi ah eng eng emaw te kha kan sawi sia, a hrilhfiahtu tur chu ka ni lo, ka hriat thiam dan a nih chu. Tichuan notice pum Khawpui hi ti hian a kal luih luih a, ih Manipur pawh khi a la phel tho mai thei. Keini sawi phak a ni lo. India sorkar mak deuh chu ih insurgency should not pay an ti a, helna in rah tha a chhuah tur a ni lo, hlawh chhuah a nei tur a ni lo ti tawp mai a ni. Mara chu a pay khawp. Keini pawh mnf kha awm lo se chu kan la state lo mai thei sin. Mnf an rawn lut a silai an tung a, state kan ni tlat a ni. Chu chutah chuan mnf ina silai a tun avanga keini state kan nih dawn chuan India in insurgency should not pay a tih a kha a langah khan a fail dawn ta tlat sia mnf in silai an kah avangin state an hlawh tih anga lan ai chuan Sual ve miah loh Arunachal leh Goa kha kan rualin an state tir leh mai. Chutiang chiah chuan Manipur-ah pawh NSCN ina a fight avanga Nagalim a fight avanga Naga unified rup dawn a nih chuan an fight vang pawh ni chuang loin Zo hnahthlak ho khu engtin nge an awm ve dawn? Mizoram a man bet dawn nge? Nag tih kha a lo ngai ta a, Naga ho in an silai an kah chhuah tih thup nan Chutah chak chuanin in mite khi nia i nuai lutuk tiin Pu Zoramthang kha theih ang in lo remkhawm rawh tia UPF dinna chhan a kha ania. Kei pawh a chiah ka hre chiang a, i khalai te kha chu kan sawi leh duh a ni. Chu chu avang chuan state thi hian a kal reng, ramri hi a kal reng a, khawvelah hian map danglam chak ber chu Europe a nia tunlai chuan kan hre vek a. Tuna kan awm dan tur hi kan awm hlen dan tur emaw tih loh tur tihna a ni chu. Engtikah emaw chuan. Kan la danglam ang. Pu Duama kan siam nen hian vawikhat kan inhnial a. Saikhuma, Zawlnei Saikhuman nang chuanin hun thar i hmu hman ang a tih. Tunge ni Darzopa kha hming kan theihnghilh lawk chu. Kha pa kha a thi ta mai sia. Siam hian kan sorkar hma khan e Saikhuma puan lawk kha dik lo tawp. A ti a ni. Hei a thi ta daih mai. A tia, chu pa chu a inah pawh kan kal a ni, kei pawh thla kan lak pui a. Amaherawh chu a sual lo chu hun thar han tih ten Zoram thar kan tih hian independent hun kan thlir thup a ni thei a. Zoram hi a lo thar hnem tawh zia hi. Tun hma Zoram thar hmasa ber chu Keimahni awm awmin tlang tinah lal an awm a ti khan Sap-in min rawn awp a, kan lal zawng zawng te kha British hnuai an awm ta thup, chu chu Zoram thar chu ni phawt a ni, a thar tlat. Lalin mahni thu tawp an neih kana kha tawpa Sap ho min rawn awp Zoram thar. Chutah India Independence a Sap ho hnuai atangin vai hnuaiah kan awm leh chu pawh chu Zoram thar tho. Zoram thar hi chuti vu tura ngaih loh tur. Chumi hnuah Lal kan han ban a, VC kan han nei leh chu a thar zel a ni chu. Zoram kha a thar zel. Tichuan Assam hnuai atangin kan han chhuak leh UT ah Zoram thar zel a ni. Chuan chute tangin state kan han ni leh a, Zoram thar zel Pu Maka, Lal Maka mawle, Pu Maka khan sa nang chuan hun thar i hmu hman dawn tiin Pu Saikhuma'n Rukli a thihsan a. Pu Saikhu Pu Saikhuma hmuh loh thil thar hun thar kha Pu Lal Maka khan a hmuh hnem zia chu ram buai Kha kan ram thar kha chu hrehawm tak a ni. UT hun thar a hmuh leh chu State Pu Lalmaka khan a hun thar pathum Pu Saikhuma Pu Saikhuman a tawn ve loh. Chu chu hun thar hi kan tawng zel a ni. Chuvang chuan tuna kan hun thar tawn leh tur hi eng nge ni dawn? Independent in nge? Independent chuang lovin India hnuaiah hian Mizoram state ah kan insuihkhawm rup dawn nge tih te hi ram thar kan la tawn tur chu a ni zel ang. Tuna kan awm ang hian kan awm reng dawn lo tih kha ka sawi duh a ni. Ching khan hei hnam ah hian tawng te Mara te hrang tawng a hrang lutuk a kan han tih te hi Hei Pu Hriata fanu hianin research a tia a drop leh tawh emi kha a ti zel Mara tawng leh Duhlian tawng in leichin dan PhD a research a ti a han ti zo se ka chak em em chu Mara tawng te saw a hla viau lo keinin kawngpui. kan tia, an nin Lapi an tia. A inhlat hian kan han hre khawp a, Lamlian kan tia, Lampui kan tia, khawchhakah leh Manipur-ah Lampi an lo ti leh a, Marain em chiah an lo paih Lapi. A inhnaih lutuk. Mangtha te hi khawchhak lamah leh khiangah Manipur chuan Mangpha an tia, Marain eng chiah an lo paih leh a, Mapha. Kan hre hla mai mai alawm. A in relation a kha a awm vek ta a ni. Chuvang chuan Zohnahthlak hi tumah kan hrang lo kan tih duhna a nih chu. Sangni 18 khan Chiang Maiah UN ina Indigenous tana a declaration, UN Declaration on the Rights of Indigenous People tih kha Asia a Indigenous pawl awm zawng zawng in a theih anga tamin tia kan inko khawm a. Asia Regional Fair an tia kan kal a, kei pawh ka han kal a. Tah chuanin mi pakhat khum beu khum ngo te kherh veng zaih mai hi a vei loh lo pate reuh te kha kan pawt ding a kan kuai her lawp a tunge i hming ka tia Jacob Pangkhua tih a ni. Nichina Pang kan sawi a kha. Mizoram ah hian pang hi hnam angin an awm a, pang khua sawmi sangau pang khua atang sawn a hlawmin an pem thla zel a awm darh lovin pang khua an ni mai. Hnam hrang hrang awm khawm an nia. Chu Jacob pang, Bangladesh ah chuan pang an inti lo, pang khua an la inti reng zawk a, Mizoram hian pang an inti mai mai a ni. Chutiang anga chu hnam awm dan a ni. Hnam hi a hrang hrang a, Tiau chhakah khan hual ngo an nia, hei Pu Sawi te ho hi Tiau thangah chhak chhuak a ni leh mai a, hei Pu Duama te Pu Hlana te Pu Mathlana te ho an hnam mai hi Tiau chhak zawngah khan hual ngo chutiang ang chu a ni a, Assam-ah khuan mihring an nia. An hnampui chiah te Arunachal ami kha chu Adi an ni leh daih a. Chutiang ang chu hming hrang hmung hrana kan awm khan hming a hrang a mahse hnam a kha pakhat. Maharashtra Seilian zawng zawng kha Patil an nih laiin an hnampui chiah Gujarat ami kha chu Patel. Khang kha hnam awm dan hi ni thil chhut thui a ngai ta a. Chuvangin hetiang khawpa hnam hlawm Mizo hi a lian tulh tulh a, Mizo tawng hi a lian a thang tulh tulh a, tawng dang kan bula mite hi ngaimawh loh tur. MZP ah sawn kan a covenant hneh khawp a, englai pawn aw MZP office ah sawn va kal ula, paihte zirlai hruaitu, bawm, pang, lai, mara an awm reng. He lampang zat hi MSU ah chuti bawk. A chhan chu affiliation kan pe a, MZPN in affiliate a, kan election ah pawh MZP election ah pawh vote kan pe vek a ni. Tikhan an nghet riau a ni. MZP ah hian Mizo tawng kan ti ngai lova, Lusei tawng emaw Duhlian tawng emaw kan ti a. A chhan chu Mizo tawng tia kan tih vak lai hian Hmar tawng hmang khan lo awm a, Mizo tawng leh Hmar tawng a awm hran tawh kha chuan hnam kha intih Mizo kha har deuh a ni. Paihte tawng leh Mizo tawng a awm khan a har deuh tlat. Chuvang chuan Duhlian tawng te hi ti tha leh ila, Duhlian tawng paia Mizo nih chu nuam deuh. Mizo tawng paia Mizo nih kha chu nuam mang hauh lo a ni. Chuvang chuan Mizo kha ti khan a kan awm danin a zir a, kan thiam phawt chuan Mizo hi A lian tulh tulh hmanah Lawngtlai ho te saw an a inti Mizo lo te kan han ti thla ngawt a. YLA te LSA te sawn an mahni tawngin an meeting mang lo. An minute pawh he lampang tawng vek tho a ni, Lusei tawng vek tho a ni. Chuan hmanah kan va zinin zan dar sarih velah kan thleng a. LSA hruaitu min lo dawngsawng tur kha pakhat chauh an lo awm a, an thiante an kal ve thei lo. Sawtah 71 an tih chhim an Lawngtlai lam Saiha lam kawt chhuah tawp a, 71 an tih Pioneer Camp ah khan an intibuai a, Mizo tlangval leh Vai an intibuai a an kal vek an ti mai ni chu, Mizo leh Vai intibuai a ti mai ni. Chuan chaw kan ei sawk sawk a, a rukin mi hriat vak lovin kan va lang ve ni. Motor te an lo inhal a. Mizo tlangval kan ni lo ami? Zam ngai lo kan an ti tuar tuar. Chuvang a inti hrang lo reng reng. Hei hi kan hriat ang a, keimahni zawk hian engtin emaw kan tih fek fek hian an hla telh telh. Tawng te hi. I tikhan ngaimawh loh chuan anmahni zawk khan rawn in submit zel. Hei Pu Hriata hian Bangalore a an awm laiin thla khat a vawi khat Zohnahthlak helai awm hi joint fellowship nei ila a tha ka ti khawp mai enge ngaihdan te a tha lawm ka tia a ni leh eng tawng nge kan hman ang a rawn tia eng tawng nge kan hman ang tih kha i sawi vaih chuanin an rawn kal tha duh lo ang. An kal khawm anga Mizo tawng hmang hmiah hmiah lah an rawn join mai ang. Mahse Mizo tawng hmang ang aw tia i rawt vaih chuan an pil duak ang ka tia. Chutiang tho chuan a apply a an an kal tha em em a ni. Mizo tawng kan ti helai Lusei tawng propose viau anga kan lan khan an tan khan a nuam lo va, an rawn hnai ngai lo. Chuvang chuan accommodate deuha kan awm khan An pil telh telh, hei ralte tawng phei chu hriat tur a awm tawh lo hi. Thingsat khi ralte khuala khi keimahni ang rual chin chauhin an thiam tawh a. Khutah buar chep phai nuam bulah khuan tlem ten lawm a inkhawm nan an la hmang mai thei a. Saiphai chhim vengah tha do ho zawngin an hmang thung a. Chuti deuh chauh chu ralte tawng hi ni tawh a ni. Chuvang chuan chu ni chin a ka sawi lai kha a thah do ho khan ralte tawng an hmang tlat mai a ni. Chutiang ang chu hnam hi kan nih tlat avang hian intibuai leh han inhmawk tur hi kan awm lo reng reng tih kha ka sawi duh a. Chuvang chuanin tumai kan in en hrang tur a ni lo. Kan va kuah bei poh leh An bei nghet. MZP a Chakma foreigner census khan tih tak tak te khan MZP ang tho khan Lai student te Mara student te khan feh chhuak alawm. Inti Mizo lo se Chakma MZP census ah khan Thahnem ngai taka tel peih thu kha awm lo. Kan enkawl dan leh kan treat dan a zir zel a Mizo a Mizo lo an ni tih kha hnamah hian tumah in enkhang tur kan awn ni lo reng reng tih kha nichiah kha ka ka thil sawi tawh atang pawh khan a chiang in ka hria. Hruaia chen kual te kha Lai Student Association hruaitu an ni ngar ngar a ni tlat a ni. Chutiang ang chu an ni a. Keini punte he lam ho hi hmar kan nia kan tia. Lawngtlai punte ho zawng zawng sa chu hei Pu Nguilian chunga nutei punte a nia. Tuna kan MDC thlantlin AOC a mi LR Dingliana Maliana nu pawh sa punte a nia. Lawngtlai punte chuan pawi kan nin ti tlat. Kan ti kan ti ti pawh khanin kan rual thei lo reng reng. Chu mahni awmna hmun a zir zel khan hnam a kha. Kan awmpuite tam ber hnam ang khan kan zi chhuak mai a ni tih te kha kan sawi duh a, ah hei ka sawi ta teuh mai. Ih hei AMC, IMC kan result khan puang zo hlim hlawt a, IMC ah hianin hnehna chang tawh zawng zawk kan hnehna chang a tam ber tih chu sawi ngai loin a history zawin sawi ta ila. 2010 election hmasa berah khan ZNP leh Congress an tang ho a sawm chauh an la. A dawt leh ah a vawi hnihna ah Congress sorkar laiin mnf in an rawn la daih tawh. Congress khan an chak tawh lo. Chu pawh 11 an la a. Tichuan a vawi thumna ah mnf in sorkarna an lak tawh hnuah 11 tho an la. Keini tuna kan sorkar ah hian A va danglam em ti ro. Aizawl mipuiin a zpm sorkar performance an hmuh an lungawi tawk tih hi a va chiang em ka ti thin. Helaiah pawhin hetiang dinhmun min thlen tu zinga factor lian ber chu Pu Hlana kawngpui tha tak mai bakah Aizawl khawpui kawngpui an siam tawh zawng zawng a la siam that ber min pe khat atang khan mipui hi chutah Pirinpui Max Health Care hi a tha em em mai a, Kohhranin min rawn support nghal zung zung bawk a, Kohhran hi chuan beng var em em a an fing an chhut thiam a sumah hian kan Kohhran member damlo kan kanin damdawiin awm in kan tlawhin Sangthum bak te kan in kan pha si lo a, Sanghnih zanga a max kan zawm sak khan nuaih ngaiin kan tanpui a ni mai a an ti thak mai a ni. Pui tak a ni, Kohhran hianin an member rethei te an han enroll sak zung zung te hi Kohhran te hi an fakawm khawp mai. Chuvang chuanin tuna kan sorkar ang zela kan kal hi chuan party mipui pawh kan awm chuan ngaihtuah rawh u, Sanghnih sawmpathumah Sangni Sangni pariatah. Congress an rawn chak a, 30 pahnih la a ni, pui hem hem tak a ni. Kan ning fu maw kan tih khan 13 ah pahnih an la lak belh leh thum li an la a ni. Chumi ah chuanin Aizawl mipui an lungawi hauh lo tia chianna chu IMC ah mnf in an laksak daih tawh. Keini chu kan solid dawn emaw te kha han ti thuak thuak kha a ni a. Chuvang chuan kan awm tura kan term chan ve hei kan hmang tawh a ni mai a. Kan minister te zingah tumah corruption lama hming hliau an la awm lo va. Kum term chan ve hnu lama hian an hming hliau thut hi ka ring lem lo. Tuna an khawsak dan en hian an fak awm em em a ni. Chuvang chuan Pathian malsawm tlaka kan awm chuan a ni. Hei hi mahni inchhuang tur kan ni lo. Pathian a ni. Pathian lam, Pathian kan lama a tan chhung chuan, mahse Pathian hi a lama kan tan loh chuan kan lamah a tang dawn lo. Chuvang chuan NDA nih han chak ut ut pawl te hi kan awm leh thin a. Bjp malsawmna ai chuan kei chu van Pathian malsawmna hi ka la tha hlel zawk hrim hrim. Chu chu a ni. Chuvang chuan tuna kan kal ang zela kan kal hi chuan Mnf hruaitu an nei tha lo, Congress hruaitu an nei tha lo tih lam a ni lo. Eng anga hruaitu tha pawh rawn zi chhuak se la, malsawm nawn tlaka kan awm leh awm loh in a hrilh ang. Chuan chuan party mipui pawh ministry chauhah khan i kawk bik lo ila, thil tih awm loh tak tak minister va tih tir tum phet hi awm lo ve bawk ila, tichuan Pathian hian mal min sawm nawnin ka ring tlat a ni. Ka lawm e. Kan programme ah khan report tih a lo awm a, amaherawhchu kan thalai lam atanga report tur hmel hi ka hmuh mai lo a, chuvang chuan Ih tawp zai kan rel ang a, kan thusawitu rawn inbuatsaihna lehkhabu hi ka en thin a, hmu ve ula ka duh a, hei interactive maths class two zirlai hi a rawn keng tlat mai a, han tui hnang viau tur kha chu niin ka hre lo a, amaherawh chu a tui hnang lo viau nain thu erawh chu sawi rei viau a, a tawp mai ka rin avangin thusawi tur te. Midang han sawm kan tum a, amaherawh chu ih kan sawm tawh lo mai ang a, nula Bareilly kan mla za awm tak kha ah party mipui hmain thu a sawi khat tawhin ka hriat avangin an thingtlang unau te ih an khua harin kan hria a, ani hi tawi te erawh kan sawm ang a, kan mayor thar te thu han sawi tir te pawh a chak awm viau nain inko chawp lutuk hi ih. Inbuatsaih deuh te an duh thin avangin kan ko lo ang a, Baryl-i erawh chu ko umm ko ko thut dawl a nih avangin thu tawi AMC a kan inthlan a, kan chakna te mipui hnena thusawi pahin leh kan thingtlanga kan unaute kan worker te hnena thu kam hnih khat han fah turin kan sawm ang e. Pu Chairman, ka van lawm em? Ah, ka rawn inbuatsaih miah lo a, tin eh uluk takin ka lo ngaithla a, nichinah khan Pu Tete nen kan lo inbia a, Pu Muanpui thusawi te ka hrilh a, a sawi ho viau ange lo tang rawh aw a tia, eh sawi ngaihnawm khawp mai. Eng tun tum chu ho i ti dawn lo, i lo ngaithla ve dawn nia te kan lo tia, kan lo chang em em mai a. Vice President thar thusawi kan tawiawm thei, kan ngaithla thei lawmawm ka ti a. Tichuan, ni e hei hnehna sang tak mai Zoram mipui a bik takin khawpui a cheng ten zpm te min neih tir a. Hei hi nichina kan ngaihthlak ang khan kan theihna a ni lova, chunglam hnathawh a ni a. Chuvangin lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni a, tin kan lawmthu sawina pawh tawngka mai ni lovin kan che ziaah, khawpui kan enkawl danah, kan sum vawn danah mipuite tan dik tak, rinawm tak, belhchian tlakin, thlan nawn leh tlakin kan kalpui tur a ni a. Chu chu mipuite hnena lawmthu kan sawi dan tha niin ka hria a. Inbeihna te thil hrang hrang a lo thleng thin a, kan inthlan lai khan a candidate ni ve lo te thleng pawh khanin beih kan tawk a, mahse kei chu ka ngaih ve danah chuan heng zawng zawng hi a chhan letna tha ber chu hneh taka tlin hi a ni. Chuvangin tawngka leh. PR te pawh kan inkoh chhawk a, street campaign ah te kan inchhang thin. Mahse a tawpah chuan kan vote hmuh kha kan hnehna channa zel a ni a, a chiang zelin ka hria a. Chuvangin kan hun kal leh zel turah pawh beihna te hrang hrang sawichhiatna sawiselna kan tawk ang. Politics ina a ken tel a ni tih hriain hengah hian hnual mai lovin min ti tangtu theih tawpa tan min khawh tirtuah hian hmang zel ila min vawmna lungte kan chhar khawm ang a, an lawn phak loh kailawn kan siam ang a, sang takah kan lawn zel dawn a ni. Chutiang tur chuan kan rilru te pawh hi dam thlap sela ka ti a, politics a nih avanga a pawr a inchhan viau mai te hi a tulin ka hre lem lo va. Tichuan. Hei tunah pawh bial kan han fang a, khaw 26 kan nei a, tun hi a tum 29 nan mipuite dawr theiin kan va chhuak, kan chhuak mek a, naktukah te pawh kan kal leh dawn a. Chutiang chuan in kawtkaiah sawrkar tia kan lo tiam kan au hla kha tunah hian kan kalpui tan mek a ni a, tah chuanin a tam tak hianin kan party rawng ni lo, VC na awm te hian han thlei bik turah hian min ngai thin a, mahse mipui sawrkar a ni. Chuvangin tun hma chuan kan mla te lo kal pawh kan hre ngai lo va, unit te nen an ti ho mai thin a, kan leng ve lo ve an tia, khatiang turah khan an ngai deuh thin nain kalphung thar mipui sawrkarah chuan tu pawh an leng a, sawrkar agency VC te pawh ngaih pawimawh an ni a, chuvangin anmahni thu zelin an kaihhruaina hnuaiah mipui dawr theiin kan va inhawng thin a, chutiang thinlung zau tak, malsawm tlak thinlung tluang tak chu kan put theuh a pawimawhin ka hria a, chu thinlung pu tur chuan vawiina lo kal khawm te, nakin a la en leh tur te. In zavaiin ka sawm cheu ni e, ka tih kha ka sawi theih tawk ni rawh se, ka lawm e. A lawmawm e. A ni china kan sawi ang khan thalai te report pe tura kan beiseina chhan pakhat chu kan AMC inthlanah khan theihtawpin hma an la a, anmahni zarah street campaign te hmun tam takah nei a ni a, khatiang ang report a kha kan han beisei deuh a, amaherawh chu an remchang lo a nia nge. Anni kha AMC kan inthlan a, hnehna kan chan a, a pawimawh ber te zinga mi an ni tih ah kha kan sawi lang duh a. Tin, chumi phenah chuan hemi kan headquarter atang hian mi buai tak tak an awm a, Election Department Pu Sawmte ho te an ha em em a ni. Ih election ka lo chang ve tawh a, Lok Sabha ah khan an buai dan tur hi ka hre ve a. Kan hriat mang lo lai hian DC ah meeting ah khan mawi tawkin a awm a, EVM checking an tia tikhan an buai em em a, kan tih zawh tawh hnu vote kan hriat vek tawh hnuah pawh an la buai a ni tia kha hriatpui ta ila an ni department te pawh an hnathawh Ha em em kan hriatpui a ni tia kha i kan sawi duh a ni. Chumi piah lamah chuan nia i youtuber tam tak min tantu te in kan i street campaign te min highlight sak a an chhuah a tin kan keimahni chhunga kan media department te nasa takin hman la a tun ang laiah chuan mi hian youtube hi kan en nasa tawh khawp a. Chumi ni avang chuan khatiang hrang hrang kan media tena hmanlakna avang khan hnehna sang tak kan chang a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tunah chuan kan zavaiin kan ding ang a, Lalbiakna kan sawi ang a, kan inkhawm kan tih tawp dawn nia.